Imbol to chuan bathroom lama chuan anin zui luta Mr. Z ponak lo mga ti chuan mamoy nei chuan mino kong midon nia antia ma se Mr. Z chuan kaban hian ta che ana lom entinge ka thom noi ka phel thenga min phel sak thengem antia ole tin phel sak ve mai han tuma chata Mr. Z nga tinge ka chunga hini that lem ti chuan a chan chumo ka du wang che ni atita engmoi soya min do mo a han ti chuan gunan kian ka do che rom a han tia niro kan president min du mo min lo du tak tak ani mo tia ngai to lai chuan Mr. Z chuan moya chuan fop ta gui po chuan a fop let ve tho boka ma se chin dewa me che pakhat jiang ena thu soi kha chuak te to ngai kong mai to kan nia do ta soi mai ni kha kalaka hian luang lem then na duka ma se kanin ka gai lo tlak je tong hian adang lam ta ni khong ai takin kanin ka hiti che suang che tia a soi lai te idu phat chom poisa po ka pe mai don che nia tia soi lai te khangai to chuak to zok maya chuta le a Mr. Z min khathiam mai te nang po na pui lai ni to a le po pasal nei lai kan nia chu wang chuan he tiang thile chu ate theiro ni an ti chuan ama pon ko soi chiang view to ni rom ni kanu pui kha inga ta ma ka te theinem an te ya chu polo ni se in pui ani na bo chuang lova chu wang chuan a zom na kan hum hi mangai rom an te ya inga tinge tun tum chu tiang zonga i soi tak de ya an ti chuan gui chuan company ka hi ti to patila thain ka khia chuan tun ma ti lo thleng to zong po kha thil thleng pa ni me ko se min lo tom pui thina zong po kha ka lom na tuk ma se he tiang zonga kan kal zel chuan a thalo tin ka khia tim pon la ma chuan chu han tuma lok lo la ding lok te eng thu chiang e mo soi tum dai tu na hian chiang takin an soi hal te an ti chuan gui chu eng ma se ro chuan pon la ma chuan a chuak lui ta tho ni ole tu ka chuan office lampang lo langa gui po chu paper te pein a ron luta Mr. Z chu ron ding chuaka he hi I ban na le kha mo enga ni omzia a han ti chuan ka sei to kha en ha hi thok lo la thazok nge khia tin pon la ma chuan chhuwa le ha la han tuma ma se Mr. Z chuan abana chuan a han chel beta ethil ti hi adik lo nia tin a han nai dewa chuti a nai lai tak chuan jiang chu a ron lut ve ta hol mai ingthil ngin tia an tia Mr. Z chuan nang zo kha engi ron ti don a ron ti ma se gui chu ang tak chuan han son ngala Miss Jiang mino khathiam te enthil ma kan ti lo nia pon la ma ka lo wa chuak phata nge tin pon la ma chuan a chuak ta Mr. Z chuan han zuya ma se Jiang chuan lo dang bet hela ya hian kan utein kal tu ko min tia a kan ha tu a do na tia chu mi thung chang chu lo boi pui do na a han ti chuan ka assistant hena lo se me ko nga tinge ke chu tiang chu min khara an ti chuan una pa tuna khanin khadu nang khanin tingin kalo ti boi chu ni mo ka vanin thiam lo tak an ti chuan I boi na tu lo tin pon lama tu na chuak te dei maya chu tia pon lama chu tak nu chuan chu nu mai chu ka wa man na ati chezel do la ni he tin alung oi lo khop mai ole Miss Gui chu an ha thona huna chu no omina file vel chu han da thade mol maya chu ta le jiang kha thin ram em in no kala do kana tui no chu kon la amaya chu na the ta thok mai nang nu hi engkim iti fel ra kan hi khain president kap nu pu ne to ne ti i khana nge ya nge ti nge khatiang khan moi do ta kai la thlem chewa an ti chuan kapi kati pala tuk ngai dam ro hei bana ka thedu to lom voina tong chuan kam president ma he voi khat ma ka in lan to lawang ti ka in tiame a han ti chuan midang ho chuan heu ani hi kam president assistant ani ngal theidan kha he wang hi do ni mo tin hei thuna chuan man chuak tu num ta nei hi awan za thak ve tin an lo soi do ta sap maya ti chuan pon lama chuan gui chu chho mai han tuma ma se jiang hi chuan chhuwa la phal lo abom ken chu han the thak saka ti khan olsom takin chhuwa I tu mangmo an te chuan enge nia ka chunga ti la tuma an te chuan ka thil du chu mo tin a maya chuan ben a han tum ta ma se Mr. Z chuang takin a kon kala akuta chuan a kon vuana en thil nge monang hian ti tum le I thamo a kon ti ngal vata ma se
gui chuan chu tianga ngai ven vak chu alo du lo chu ta le jiang in hena chuan tu phal nei nge ani hi kut thak ilo tuma a han ti chuan na tho kho chuan president ani hi in pui ani rom ni chuan assistant hian a thlem che ti in thu thanga oma in pui ta ni chuan a thi kom ve em alom an lo ti ya kan na pui ya tu nge chu chu soya a kon ti ta gui po chuan ani hi in pui ni nge an ti chuan teu lo mai a kon ti chuak ta nang nu hian to te lo sei ni mo tu nge kan na pui anga lem chang tu ati che iwa huai sen ve a ka assistant ilo ti boi bok le hal a han ti chuan jiang chuan unapa i theng hil time ni kan tet lai tong to in kan in khriat to kha inga tinge he tiang assistant mai mai wanga khati nga min hawa a han ti chuan tuna thil thleng zong zong kha kam muin ka khave vek ti khriang che ka tiang khan lem chan tum vel su he company nen hin in zom na po in nei lawa rang takin helai huna tong hian chuak alang che an ti ta en tim mo helai huna tong hin min hot chuak na mo an ti chuan tuna hian chuak ngal va to a ti ta chu te ti ta ka chuan jiang e po chuan sei vak tu kha na va pon lama chuan a chuak ve ta ni pon lama chuak ta chuan local te tin gui chu a hom lama chuan a pot le ta tuna chuan ka kha thiam ta khanu kha ka nu pui moi ti wangin ni zana po khan kha thiang khan ni lo omani mo an ti chuan miss jiang i khan te tonga in hrein nia in lai sin na po a thalo tu ani tin min khila ke mak lo lan ve tong che hian boina kasiama in thren idu pha hial na chan po ke ma awang ani tin a sui rom an ti chuan miss gunian ka khilang che do to sui ngai theinem ani kha kan pu yan ni hau lo nia chu sei lo nang hi ka voi khat muna tong che khan ka thin nungai oma ka medu tak chu nang ma jok hi ani chu nang pun khriat chian veo to ko be sei a han ti chuan ngoi olok miss jiang kha in pui ani siro chuan tunge in pui chu ni reng nga a han tia sei po za thak ani na taka chuan kan pui hi voi khat ma chiang kwang deuh hian kalam humi alo in ne certificate kha merin humang lovin kanu tem na pui nei semin ti em awangin an lo siam nok noka chuan mei chia ka lo ji wangin mei chepula hin ko tam ngai lo em boka chu wang chun tunge ni ti poka khazi ta lo ni zia chu tu in ka ma nang hi itla zep lo ni ti khriala ka do ni chuan kha hi ko te po ati hu vek maya ko dang in thak la thang a han ti chuan angai lo ka ti buai mai me chu an ti ya ma se do kana ormal chu han la han fu kan tuma gui chuan ro du ho lo chuta mr ji chuan ikha tingi ya milan nol tho ti na em ni ya an ti chuan moi ro kalo ngai to ve patang phun kala du an ti chuan chu mai han tuma ma se abana chuan an cheram gu hero khiang che kan pui nei chungchang vel khan ingai to na ati boi ni chuan kha chu eng ma bun na tu om lo ti khiala to na hen rang takin kalu ya ta ko nga kan pui nan chuan kan in thun kha langa ti chuan engkem fel vak meang min ringang se kan ching fel hal wat ange an ti chuan goi po chuan ole tha ti na ru chu bung hawa pon lama chuan a chuak ta ni chu dia pon lama chhota hnu chuan alo ya chu ko ta erek rang takin kan pui kha local la civil affairs bureau ya nak tu ka local ko se intern na kan ti fel halang an ti ya heti lai me khian miss gu po chuan message sandunga miss gu i pasal khan hudu che ni nak tu klaya dak nia vakalang che tina kalna tu man no khila intern chungchang a sei pui du che an no ti ole global don nia tin miss gu po chuan a chang le tamai ni ole tu kalo ni chuan miss gu chu a pasal mu tu chuna vakala papakhathian miss gu chi beida ke hi erik kania loya kani ti chuan i pasalena min roi kania min lo si ron le a han tia a to pa chuan ka pasal chu ka mu ve don ta mo ti na lo ngai tu ta neu mai ni ti chuan le erik po chuan hello kapu hey inu pi po kon theng tu e nang po kon takin on theng ve to le tin hey ka kon theng ve chi an tia mr gu chu le a kon lut ve ta alo ya bula ding me che chu a mu to nu a anga te yong maya
ngồi tiện số nô chú gui khan ni lom ni tin mak ati ta hle mai tun ma thil thleng te khan ngai to chok waya an pania an hun lo man dun te khan ngai to le ta so chu gui chia ni tin agel go chu aboi ta nak maya hei wang hi ni mo kan pui mu tu ga ka kala piang in ani nen hen tum lo de wa kanin mu nol thun ni aum je chu gu nan ya ni hi kan pui lo ni kan ni chu tin angai to ta ete la hen gui la chuan inga ting he chu pa chu awan don thleng ho ve male an ti chuan erik chu han hoi kol vela a gon thleng trep tuang so Mr. Ji ido thleng ta mo so innu son anga goi to lu tuk chia tin a vakal na ya chu ta le gui on hoi le chia me chu Mr. Ji nang mai lo ati nang mai lo an hanin ti ve ve a an hanin ko de he ho maya inge niom zia inga ting he hela he ni lo kala tin Mr. Ji chuan a han zo ta gui chuan o in trend idu ni lo mi ka pasal nen in trend tu kan henai mun hin kalo kala ni a han ti chuan in trend a moi te nang ma hi ini ti ka khol he nem nang ta chu trend ka dul he nem che nang ma ka dul che wang ka no pui trend ka tum zo ka lom a han ti chuan khati yang khan sei boi ve lo me te henai mun hin in trend tu ka lo ka ni chu wang chuan in trend na chu kan ti fel nga lang a han ti ta nu ber po chu kan thleng ve ta Miss Gu yon thleng ta mo tin a fa pa po chu han ena chu ta gui chuan kapi tuna hian in thren na chu ti fel nga ka du ni a han tia nu ber chuan Mr. Ji ai to chiang te he in thren nei i tu tok tak mo he chuan in thren hi ka ram ti mi ro nia a han ti chuan Mr. Ji po chu alu chuan thing deuh na khatiang khan min en phang ma ta che tuna hian chiang de win ka khirang che ani hi ka mo nu ani ya ma tang tua in mu ti cheu ka tum kha ama hi ni ma se ni hi du lovin thani la tum tang ani chuan ka han ti don chong lo nia tin a han soya ta gun nian lokal te ani hi ka fa pa chu ni hi ani nan hian in than lo turin ka du cheu ni a han ti chuan gui chuan a to pa to ba chu nang ma hi mo lo nia a ti chuak ta chu ta la Mr. Ji chu kal ma ya gun nian nang mai lo ni mo với cái khóc mày ngay đó mong che atita nu bạc chuan engo engin niom gì à alo tia gui po chuan nang hen dot beno khel chaw chak ni mo an ti chuan ai dot ka khelo che nang ma hi ni ti kalo khelawa an tia ma se gui chuan khoi mo min khoi te su nang hen dot beno khel ni he tin a ke a chuan an tuma ka hal ta te mai chu ta nu bạc chuan boya engin niom gì ka va thiam lo ve a ngang takin ba sing hal vatte assistant ivel boy pui mai lovin kha khai no pui to tok chu ni kha an ti chuan kanui kha thiam lo ni kha ama kha lom ka assistant ka soi thin chu assistant gunin yan kha ama kha lom an ti chuan ani mo ani chuan min angani mo kan lo soi ni atita oni e wang takin ka sing hal ngai ani lo chuni mo nu he chan mai ang ti chuan ni wa ka sing ka mo nu ha ka chan tu ani lo tin Mr. Ji po chu atlan hal ta chu ta no bel chuan phone han phora tuna hen rang takin link company a na thok ho zong te kha kamonu gun ni ani zong tu ren ka du cheu ni tin a han phone hal bok ani ti chuan le gui chu an zong ta Mr. Ji po chu motor chuanga chu ta Mr. Ji chu phone lo ya oh hello an ti chuan Mr. Ji Miss Gun ni chu om na kan khato tin om na lai mun chun lo khila ba ka pakhata hian gui chu zu lowina jirin hian mai chu mi tha tak emok lo tia ma se mi do thei tak le lem chang mang mai lo ni hi tin zu chu in han tum le ya ma se Mr. Ji chana zu no chu alo chel saka du tok te alo ti sta chuang hal han tuma khoi takin min chu san te su khoya Michael thei chuang lawang an tia min thate tin tal chu han tum chuan Mr. Ji chuna moya chuan an fop le ta chuta anin fo zon hu chuan gui chuan ithil ti dan hi adik lo ni khoi mo ka kal don an tia ma se an ko le ta gui kalo khachiang lo ni atron tiok te tang khan nang ma hi ini ti ka khalawa
nangma hi ka du wang zokin kan pui kha then ka du zok lom an ti chuan ani chuan in then i du lo tina ani le siamo an tia o ni e nang hi kan pui ni ti chu tran to tre tang han lo kherang chuan in then chu ka du ho lawang chuan thil thlen dan zong zong te hangai tu le vela nangma ka du che wang ka champuina sa zia che inu enkol tu ta na doktor ka zon mudan te khang thil thleng zong zong kha nangma ka du che wanga ti kan yelom nang he kan pui ni ti chu kherang chuan atran teo tang khan in then ka ngai tu me lawang min kha thiam don ya tuna chuan kim ka kha fia tuwa kan pui ta nang hi ka du che in then hi ka du lo ni tin ama chuan thing thria ti chuan an pui ni chun zom zel to chuan a som chun zom ta an pani hian hlim takin an lo in nei ta ni ole khati zong kha hemi thon thu kan kon ti chhuat thei a top na chu alo ni ta a thon thu dang a kon chhuat chun zom la zel dona kan video te mino en saka kan channel te mino en so zel to kan ka kon dil chowa a chang chuanin sap thon thu AI na anti chopang de the kan on zep tel thina a chang chun Chinese drama liang halo ni nom ta kan te kan han mix school vel thin ve boka yang pon ni se mu no mi ti zong piang khai do en chat chat zel to mi don ya